Inkhawm programme te kan tan ang a, Pathian chibai i buk ang u. Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Psalm 150 changkhat leh changhnih thu hi. Lalpa chu fak ro u, Pathian chu a hmun thianghlimah fak ula, a thil tih theih zia lanna van sang takah khian amah chu fak ro u. A thil tih ropui tak te avangin amah chu fak ula, a ropui em avangin amah chu fak ro u tih leh Psalm 91 pakhatna Chungnung bera Chungnung bera thla thla hnuaia chenga engkim ti theia hlima awm chuan Lalpa ka tluk luhna ka himna kulhpui ka Pathian ka rinchhan ber i ni a ti ngei ang. Thanga ta chu a chhan chhuak ang che a, hripui hlawm laka ta a hum ang che. I chungah chuan thla a zar ang a, a thla hnuaiah i tlu lut ang, rinawm takin a veng ang che a, a hum ang che. Lalpan a thu malsawm rawh se. Pathian hma kunin i lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu nangin zaninah Ramhmun North Branch KTP te nangmah biak hona hun tha tak mai min siam leh vangin hnenah lawmthu kan sawi a. Zanina heti lai hmuna nangmah pe tura ro kalkhawm zawng zawng te i awmpuina ka rawn dil thar leh a. Chanvo neitu tur te nangin veng la, awmpui la, an inbuatsaihna ang ngei a, an rawn tihhlawhtlin theih nan i hnenah ka rawn dil a, tin kan programme te tikhaih lak thei hrang hrang laka ta nangin min awmpui la kan duh bawk a ni. I hminga kan inkhawm hian nangin kan tih ang chhun chhun te rimtuin min pawmsak la, i hming a lo ropui zel na a nih theih nan hnenah ka rawn dil e. Engkim kan tih ropuina ni se i Fapa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Aw hmasain zanin kan inkhawm dan tur kha kan chhiar chhuak hmasa ang a, hruaitu hi Pu Sila Rintluanga, Committee Member ka ni a, thuhriltu tur hi Pu Lalhruaitluanga, Committee Member a ni. Special Item, Tlangval F, Rosangpuia, Group 1 a ni dawn a. Hei, zaninah inkhawmna hun tha tak mai kan han nei leh thei a, kan hruaitute thahnem ngaihnain hun rei tak kan inkhawm theih loh te an hria a, chumi tan chuan Zoom Meet hmangin inkhawmna hi neih ni se an ti a, Zoom Meet ah hian mi za bak kan leng kan leng loh avangin account te thla khat atan an lei a, cheng sanga za sarih laiin an lei a. Inkhawm kan tam theih nan a an ti a ni a, hei November thla inkhawm kan inkhawm dan kha kan tarlang hrim hrim ang a, November ni hnih hian mi za kan inkhawm a, November ni kua mi 105, November ni 16 ah mi 83, November ni 23 ah mi 78 kan inkhawm a ni a, hei inkhawm lamah hian kan zuih tulh tulh angin kan lang a, chuvang chuan inkhawm inkhawm lamah ṭan kan lak thar deuh deuh a ngai a, chumi tur chuan kan insawm bawk a ni tih kha thumhma kan nei a. Aw tunah chuan special item nei turin Tlangval F Rosangpuia Group 1 i lo sawm ang. Seinin lo ram nuam El do an ngai thin ang hian Lalpa ka ngai em che. Aw ka nun chau ret thei tak hian Hnem tu ang ngai thin a. Aw ka hringnun hian Lalpa ang ngai a ni. I fel lo chuan nun a kim lo, ka zin kawng khaw harah hian An sawi lo ram nuam El do an ngai thin ang hian Lalpa ka ngai em che. I tel lo chuan nun a kim lo, ka zin kawng khaw harah hian an sawi nun lo ram nuam. El Dorado an ngai thin ang hian Lalpa ka ngai em che Lalpa ka ngai em che. Lalpan a fak hla malsawm rawh se. Aw tunah chuan kan thu hriltu kan ko dawn anga Pu Lalhruaitluanga committee member hei ani hi kumin bak KTP min telpui thei tawh dawn lo va, ani tan chuan valedictory sermon te pawh a ni thei anga hun pawh a duang thalin hmang se A tha nge, tunah i lo sawm ang. Aw. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chronicles pahnihna bung 16 chang kua. A lama rilru dik tak putute chunga a chakzia ti lang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin a ni. A thlak takin thil i ti a nih hi. Tuna chinah chuan do i nei reng tawh ang, a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tam a sawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, i khawngaihna, i zahngaihna kan dawng thina lawmthu kan rawn sawi e. Chuan Lalpa hei Covid 19 avangin Lalpa inkhawmna hun pawh kan neih theih loh laiin Lalpa tiang hian Zoom hmangin Lalpa hmun hrang hrang a awm te nangmah biak hona hun Lalpa remchang siamsak avangin kan lawm a. Kan awmna hmun theuhah Lalpa nangin min veng la. I thu ah chuan Lalpa pum khat kan ni tih te in hre thar a, Lalpa theihtawp chhuah a kan awm hmun theuh ah Lalpa rinawm taka kan awm theuh theihna turin Zaninah hian Lalpa kan thinlung ngaihtuahna i lamah min hip sak ang che. Tin Lalpa hei thuchah kan puang dawn a ni a, Lalpa heng i thu kan sawi tur te hi ngaithlatute tana malsawmna nih ngei theihna turin a sawitu aw ka te pawh Lalpa nangin min tih thianghlim sak la, min hman sak ang che. Chung zawng zawng chu Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Aw. Hei zaninah kan hria a, ih kan hruaituten Zoom hmangin inkhawmna hun min han buatsaih sak a, chutah pawh keini kum lama over ve mai tur te hun te min han chantir hmasa a, a lawmawm hlein ka hria a, ih kan hruaitu te chungah lawmthu kan sawi duh a, tin he hun ka hmang dawn tih hria a, min tawngtai saktu eng emaw zatin awm tih ka hria a, chungte hnenah chuan zaninah hian lawmthu kan sawi duh bawk a ni. Tin hei tun Covid chhungin kan member zingah ih Carlos Lalenzela boral hlauh mai a, ih member a nihna ang pawn kan tawiawm hlei thei lo a, hrileng avangin tin chutiang bawkin hei kan ih member KC Vanlaltluanga te, tin Malsawm Dawngkima Dingdawnga te, tin kan Assistant Secretary Pu Tlangval H Lalrosanga te an pa ten an boral san a, tin chutiang chuan kan Finance Secretary Pu Tluanga pawh an fanu an fa hming koh in an boral san a, chutiang chuan harsatna hrang hrang kan han tawk a, amaherawh chu chung harsatna hrang hrang karah chuan zaninah Pathian be ho thei a, hun kan hman avang hian lawmthu kan sawi a, anni pawh an tawrhna te Pathianin mal a sawm ang tih kan ring a, Pathian thu taka an lungngaihna te, an harsatna te an tawrh theih nan pawh kan tawngtai zel te pawh a tha awm e. Tin, zaninah hian hei KTP a kan inhman chhoh dan te han sawi kan duh a thuhma ang reng deuhin KTP hi keini kan inhman khan group committee a min rawn ruat tirh te chuan enge KTP hruaitu atana it awm kha kan ni bik lo a ni tih tak takah chuan kum 2003 nge 2004 kha ka chiang ta lova khatah khan Pu MC a leh Khatih hun lai chuan tlangval C-a secretary, group secretary a ni a, Pu MC-a leader a ni a. Chungte chuan a changa eng emaw special program a an inkhawm ve deuh mai thin. Hei tehkhin nan ih ih eng nge RTC lal duhawm i lo kal tih vel te, RK Lianzuala chawi tih ang vel te kha ih kan inkhawm chu ni deuh mai a. Ih A bak a kha active in kan inhmang lem lo va, tin chutih rual chuan ih enge chanvo leh ih pawh kha kan beisei lo a, kan chang ngai bawk lo a, tum khat chu tantu turin min ruat a, aw tantu ka tih thawhlawm khawn turin chu lah chu ka zin san a, lunglei lamah kan pha leh bawk a, chutiang chuan group committee ka nih hma phei hian chuan Chanvo hi ruat tlak kha kan ni lem lo a, kan inhman miau loh avangin chutiang khawp a ih enge KTP a hming lang ngai lo chu ih group committee ah min rawn ruat nawlh mai a, a mak kha ka tih ang reng a, ka lawm khawp mai a lawm chu. Amaherawh chu ka lawm rual rual khan ngaihtuahna a kal thui duh ang reng khawp mai a, ih zu in te kha kan ching ve zauh zauh thin a, hei chhungte tak phei chuan ih an hre vak chuang lo na amaherawh chu thian ho a han len ho eng emaw thil program eng emaw deuh ah khan ih chhungte hriat lem lo a zu han in te kha kan ching ve thin a, khang kan zu in pui te kha group committee member han nih takah chuan hmuh khan hreawm duh khawp mai a ih engtin nge lawm viau e tilo chuan han hrilh pawh kha huphurh awm a ni an han hriat khan min. enge min lum hi lutuk lo a ni ti mai ang i min enge min hmusit zawk nge khatiang ang chi kha in lawmpui kha har ang reng a, khatiang nihna chanvo ropui tak han chan kha, khatiang ang nun ho ve tak thin ina han chan kha i inthlahrun a na duh khawp mai a, tin card den te kha kan ching thin a, card den te hi ka thiam ve ang reng a ti mai la, dos pati tih te in bam tih te kha kan ti ve thin a ni, thian ho a han inhmuhkhawm nikhua deuh khan. Chuan kan thianpa pakhat phei hi chuan enge mahni tawk tawkah khan ka fair ve thin ti mai la, ka ziah loh hian chuan a tel duh tlat thin lo a, khatiang vel kha kan nia. Dos patia han belh tih te chu ka thiam ve em em a, ka ziak ve zung zung thin a khatiang anga hun hmang ve mai mai thin kha kan nia. Amaherawh chu kan hruaitu ten a ani hi a tih tlak ang a, a chher tlak ang a tih rilru in min rawn ruat a, chu min rawn ruatna chu theih tawp chuhin tih hlawhtlin ve kan tum a, ih enge kan tih thin tam tak football en Manchester United leh Arsenal inkhelh laia inkhawm kal tura chhuah te khan ngai chho tan a, khatiang hrang hranga te kha ih kan han pal chho ve nawk nawk a, chuan hian hei tunah chuan kum over thlenga KTP hruaitu kan han ni chho ve mai te hi Pathian min hruaina a ropui hle in ka hria a, beiseina nena committee a min ruattu te chungah pawh zaninah hian lawmthu kan sawi a, tin enge zaipawl kohhran zaipawlah te thil hrang hrangah theih ang angin kan han inhmang ve a, Chung kan inhmanna te chu i Pathianin mal a sawm a, i midangah mal a sawm chu thuhran keimahnia a hlawkna kan hmu a, zaiah te i mikhual lutuk bik lovin hei zai te hi i tleirawl laiin thian hoin guitar perh hi kan zir thin a, ka thiam hlei theih lo a thian dangten an thiam mai lai khan Chuan kan thianpa pakhat hei a key te hi kan han ziak a, a key kan ziak ang khan kan han bit ve mai a en chuan en lo a kan thai khan a dik hlei thei tlat lo mai a, ka mang deuh hian kan thianpa hi ka rawn a guitar perh thiam tawh a ni chuan a i aw dik lo nih chu guitar perh te chu tiang kan perh a, a key a rawn kal mai a awm thlak hun te chu tia a nih dawn chu a ka tia han thiam chhun ka aw dik lo tih kha ka inpawm mai a, han thiam chhunzawm em em a tumna kha ka nei ta lo a, chutiang chuan ih zai a kha chu a ngai enge ngaithla ve fo mai la, a zaitu takah khan chuan han tan em em kha tumna kha ka nei ta lem lo a, aw dik lo na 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 kha chu kan ti deuh a, chutiang chuan kan han ti chho ve nawk nawk a, ih amaherawh chu Pathianin Khatianga kan han kan theih tawp a, Kohhran Zaipawlah te kan tel ve na te kha Pathianin mal a sawm a, Bial Zaipawlah te chutiang chuan kan han tel a, tin 2006 kum kha ni tain ka hria hei tuna kan hruaitu Pu Zothana te, Pu Dina te ho nen ih Pu Mapuia te ih Guwahati-ah zai Doordarshan-ah hla te kan zu record a, Khang te kha ka tan chuan i thil chhinchhiah tlak tak leh i hun ropui tak a ni a, khang te kha han sawi chhuah ve hrim hrim kha ka chak deuh a, i zaiah tui lo viau a, aw dik loa inngaia kha i KTP a kan inhman avanga kan hun tawn ropui zia te ka ngaihtuahin zaninah hian lawmthu kan sawi duh bawk a, tin hei ih group committee kan han ni tir chho te kha kan phur ve thin a, ih enge blanket han suk te ih a hma chuanin hei tia biakina biakin leh vela tia kan suk hma hian chuan luiah te tlawng luiah te kan su a, chuan lengpui luiah a hnuah khan kan su thin ta a. A hmun kha min an lo hre ve zel a, a lo ras ta khawp mai a ti mai la, ih kan inchuh kha ni deuh mai a, chuan committee khan engtin nge kan tih ang kan tia kan keini khati hun laia kan group secretary tlangval ram hnu an eng khan intihtlawm ngaiin kan zu riah chilh a. Lungpui chunga han mut chu rinai mut tui mawh khawp mai a, amaherawh chu tikhan enge that taka member te nena nuam taka kan hnatlan theihna tur a nih khan chuan kan tia. Chuan zingah blanket su tur an rawn kal sap sap a, kan lo kawh hmuh ve zel a sukna hmun tura kha hauh lai bika kha kan nei a. Amaherawh chu kan group pawh min zat lo tur branch pakhat hian kan hauhna ah khan rawn su lui ta tlat mai a. Chuan engtinge kan tiang kan te kan va sawi a, hei chuti khati chu nia kan te kan tih dan a kan lo riah chilh dan te kan han sawi a. Kan inhau tawng ka vin khan kan inti deuh vak vak kha a ni ta mai a. Chuan kan thianpa nen chuan tinge kan tih ang kan tia chuan kan member pali panga an rawn thlen tak ah khan hei insawn mai ngai a nih hi kan tia insawnna tur hmun kan han zawng a sawtah kham rangah a hmun mai tur lo awm si lo kham rangah kan va insu a chumi tum chuan kan hlawh tlem khawp mai a pawisa kha ih khatiang thil hrang hrang te kha kan tawng a K_T_P avanga kan tlawmna kha lehlamah chuan ih member te an zahawm duh khawp mai a committee in ring min ring tawk a ih min a hmun hauh turin min riah tir a amaherawh chu an beisei ang kan ti hlawhtling thei lo a ih a zahthlak duh ang reng khawp mai a amaherawh chu chutih rual chuan ih khatianga ih enge a hmun kan ken zawk takah khan member te rilru ah hna a lo thawk daih mai zawk kha lo nia ih Keimahni pawn a hun lai chuan hriatthiam har kan ti a, member ten khatiang a riah chilh meuh a ti ve e ti lo a, a hmun kan han chang lo te kha Pathianin i member te rilruah hna a thawk a, keimahni pawh rawngbawlna kawngah te min ti chak tu te a lo ni ve leh zel a, khatiang te kha i kan sawi chhuak ve hrim hrim duh a. KTP Group Committee kan nih tirh hian mi itawm tak leh mi tha tak kha kan ni kher lo thei. Amaherawh chu rawngbawlna avang hian theih tawp chhuah ila ih mi it awmah kan chhuak thei a ni tih laia kha kan hriat a pawimawhin ka hria a. Khatiang eng emaw zu leh thil dang eng emaw thil tha lo laka la fihlim chiah lo te pawh kan awm mai thei a, khang khan ih eng nge bansan theih ang tawka kohhran bela KTP kan belh hian ih tih loh a lo rem ber a ni tih hre chunga ih KTP hi thei ang tawk a, bel zel tur khan kan chah duh cheu a, ih tih laia kha thuhma ang reng deuhin kan sawi a, na kal chak ang reng khawp mai a, ih he kha an Bible inhnahna ih kha Chronicles pahnihna bungsawmparuk changkua ah khan kan hmu a. Pathian lama rilru dik put tih a ni a, zanina kan thupui tur chu i kan Bible chang innghahna hi Lal aw Juda Lal Asa hnena zawl nei Hanania sawi a ni a. Lal Asa hi kum 41 chhung vel ro a rel a, i Juda ramah hian kum 35 chhung chu Pathian tih mi niin theihtawpin i Pathian a rawn thin a, khatih hun lai khan an i nun pawh a nuam em em a, amaherawh chu kum 36 naah hian Israel lal Baasa in a rawn ti buai a, chutah chuan Pathian rawn hmasa lovin Suria lal Ben-Hadada chu amah tanpui turin a sawm a, thil pek tam tak Pathian biakina mi leh lal ina an ro chi hrang hrang tangka rua leh rangkachak te a pe a, Suria lal chuan Israel lal chu a hnehsak ta a. Chu thu zawl nei Hanania in a hriat chuan lal Asa hnenah a kal a. Pathian ring lo a, Suria lal a rin zawk avangin a zilh hau a. Lalpa i rin avangin Ethiopia sipai tam tak i kutah pek a nih kha. Nimahsela Israel ho bei turin Suria lal i sawm a, anmahni hmangin i hneh a, a thlak taka thil i tih avangin tuna chinah chuan do i nei reng tawh ang, a ti a. Heta tang hian Lal Asa chu in lam let ang aiin lam aiin a rilru dik a rilru a dik lo tan a. Hanania chu tan ina khung a, chumi avang chuan Pathianin Lal Asa chu a ke a tih nat sak a, a thih phah ta nghe nghe a ni. Tiang khan. Kan Bible chang inngahna chu a ni a. Rilru dik pu hi, rilru dik put hi a pawimawh khawp mai a, kan nun hrim hrimah hian i Bible-ah hian rilru dik pu an lo tam khawp mai a, chung zinga pahnih khat chu han sawi ila i Mo Ruthi kan hria a ni, Ruthi i Moab mi a ni a, Juda mi pawh ni lo, Elimeleka te chhungkua i ṭam, Bethlehema ṭam avanga Moab rama va pem khan Mo atana an neih a ni i Ruthi hi. Chuan an chhungkaw chanchin chu kan hria a, an mipa zawng an thi a, i a nu hoin a nu i Naomi hoin an awm ta a ni. Chuan Bethlehema ṭam tla kha a lo reh takah khan i Naomi khan Juda rama pem leh kha a duh a, chuan chutah chuan i a mopui Orpi kha chuan a pi kha zui i a zui ta lo a tih kha kan hria a, chanchin a kha kan hre vek a. Chuan Ruthi chuanin a pi bulah chuan i kalna apiangah ka kal anga, i riahna apiangah ka riak anga, i chi te chu ka chi te an ni anga, i Pathian chu ka Pathian a ni ang, a ti a. Chuvang chuan Pathianin mal a sawm a, a hnuah pasal tha tak a pe leh a. Chuan i a pasal Boaza kan hria a, pasal tha tak a pe a, chumi hnuah i enge Obeda fapa an nei a, Obeda chuanin Jesaia fa nei leh a, Jesaia chuan Davida chuan kal zela Isua Krista thlahtu te zinga mi lo ni ta a ni. I Pathian in mal a sawm a, a rilru dik put avangin Isua Krista thlahtu hial Moab mi ni si, ring lo mi kan tih ang chi ni si kha i Juda in la fir em em karah Isua Krista in pianna atana i a thlan a tel thei a ni. Tin, chutiang chuan i A pahnihna atan chuan Goliatha thattu Davida kha kan hria a, a chanchin a kha. I Goliatha a thah hnu khan Lal Saula khan a fanu Milkai kha nupui atan a pe a ni. Chuan Lal Davida chu Lal ropui tak a hnuah a ni tih te kan hria a. Amaherawh chu Lal ropui a nih piah lamah khan a lal hma a, Lal Sawla'n thah tuma a beih a beih lai khan ih Lal Sawla kha thahna remchang tum hnih lai a hmu a ni. Amaherawh chu ih Davida hian a chhiahhlawh Abisaia hnenah tiboral suh Lalpa hriak thih chunga kut thlak a thiam chang thiam chang thei tu nge awm ngai a ti a ni. Chutiang chuan Lal Davida chuan hriak thih rawngbawlna chelhtute chu zah takin enge anmah amah thah tuma feia khawh a i um um tu lakah pawh kut thlak a duh lo a, a hnuah Pathianin mal a sawm a. Israel lal ropui tak a nih phah a, Abrahama hnena a thutiam, a ramtiam pawh khatih hun lai Davida lal lai hian an an luah thei a ni. Israel ram pumpuia kha Juda ram, Judai ram nena inthen hma a ram ropui tak lal a ni a. Israel chanchinah hian khatiang hun laia kha Davida hun laia kha an ngaih ber leh an ropui lai ber an tih a la ni zel a ni. Tin, i hei Mizo zingah pawh hian mi rilru dik hi kan awm ve nual mai a, i chung zingah chuan pahnih khat lek han sawi ahin kan hria a, hei Reverend Vanlalbela kan hria ang a, ani kha i Pawl thum pass in khutah Raipurah Ebenezer i Bible College-ah lehkha zu zir a ni a, i Pathian thu zu zir a ni a, i hmuhsitna leh enge thil chi hrang hrang retheihna hmuhsitna chi hrang hrang a tawk a ni. Khang a thil tawh hrang hrang te kha. inbawh beh tir nana hmang lovin i Pathian i enge a rilru a kha a siam a, i Pathian rawng a bawl theihna tur a ni tih a hriat tlat avangin class room atanga class room atanga an hnawh chhuah te, thut ve an phal loh te i chutiang hunah pawh chuan i zirtirtute rualin ka lut mai a, a ti hial a ni. Khatiang khan theihtawp chhuahin Pathian rawngbawlna atan a inbuatsaih a, vawiinah chuan a chanchin kan hria a, i eng nge mahni inkhawngaih tawh ngai lo tur te khan i amah kha a inhnem a, chutiang ang mi chu i vawiinah i hei kan pastor te zingah khatiang mi te kan han ei a, kan han nei a, i eng nge Tin, Brigadier T. Sailo hi a chanchin han sawi ve chauh khan duh a, i lehkha thiam thei tak Mathematics Professor nih tum a ni a, i a chanchin hrang hranga kha kan sawi duah lo ang a, i enge Mizoram Chief Minister hlui te a ni a, i a sipai tanlai pawha mi hming tha Brigadier Kai Mizo zingah chuan a hmasa ber a ni a. I hemi chanchin phenah hian sawi duh kan neih chu a nu chanchin hi a ni a, i a nu kha Pi Hrangvungi a ni a, i a pa nen khan a pa kha Lal a ni a, Thuampui Lal i Lunglei bul Vanhne bul saw a ni awm e. I amarawh chu a nu hi Kristian nih a duh a, Kristian nuna chu zu te in loh a ngaih avangin a pa nen khan an in, a pa kha a nghei tir mai theih avangin an in mil lo a, an inthen ta a ni. I Brigadier T Sailo hi a la piang lo a, chuan a nu chuan Lalnu nihna kha kalsanin a pa te hnenah let an tum a, amaherawh chu a pa te khan i an lo duh zawng lo mai kha lo nia, Kristian nih duh vang mai mai a i enge nupa inthen kha chu chuan a fate kha hmeithai pui a ni. Chuan a hmeithai puinaah chuan i enge theih tawp chhuahin sikul te a kal tir a, an fate sikul kal nan khan theih tawp chhuahin hna a thawk a. Fa hmasa pahnih hmeichhe pali leh Brigadier T Sailo hi a enkawl a ni. Chuan Brigadier T Sailo hi i lehkha an zirtir a, a zirtir theihna tur a nih ringin hetah Lunglei Zo hnuaiah te Pempuia school a school hnai a nih vang khan khatiang khan a enkawl a. I amaherawh chu khatianga school naupang ni ve ta kha chu naupang harh an lo nia. I kum sangkhat zakua 32 kum vel khan i Lunglei Bazar a kang a ni. Chutah chuanin i Brigadier T Sailo te hi naupang te an la nia. I dawr kang bang perek kha a hawn a ni, eng emaw zata kha an hawn a. A nu khan ngatinge mi chhiat tawh laia anmahni tanpui zawng ni loa i an bungrua te rawn hawn mai a tia a tuk zingah a va dah let leh sak a ni. Amaherawh chu khang hnam dang dawr kang ho khan a heng chu hralh tlak a ni tawh lo e nei rawh u an lo tia chuan a nu chuanin a haw a, buh ṭin khat ṭheuh hnam dang te kha i a va pe a ni. Buh ṭin khat ṭheuh kha i dawr kang chhung te hawk kha a pe a, chutiang chuan a fa te a theih ang tawkin Isua zirtirna thu leh Isua zirtirna kha thu leh thil in a ti lang ṭhin a, i chuvang chu a ni a nih chu a thil tih chu Pathianin mal a sawm a, fapa ropui tak a pe a, amaherawh chu a nu hian Brigadier T Sailo hi enge a hlawhtlinna hi a zar a zo hman bik lova, matric result a nghah laiin a nu hian a thihsan a, chutiang mi chu an ni a, kha kha a chanchin a kha a nu chanchin a hi a ropui hle in ka hria a, keini pawhin kan theih ang tawkin mite tanpuina tan kan hausa emaw, kan rethei emaw, mite tanpui nana kan thil tih hi Pathianin mal a sawm thin a ni tih kha kan hriat a pawimawhin ka hria a. Tin, hei kan thu ang khan rilru dik hi a put thei em tih laiah kha ih tun lai tha lai te ah hian ih kan chungah thil chi hrang hrang a thleng thin a ni. Ih natna khep tak kan tuar a ni thei a, tin kan thlamuanna kan in leh lo te hi kang mai emaw, lei min emaw avangin kan chan thei. Thihna hial pawh kan nu leh pa, kan fate leh kan kawppuite pawn an tawk palh thei. Vanduai bik riau i a inhriatna kan nei thei a ni. Tin, kan zirlaiah leh kan hnatil chungchangah, kan eizawnna chungchangah, kan unaute leh kan fate kan enkawlna chang kan enkawlna chungchangah hlawhchham riau nia inhriat chang te kan nei mai thei a ni. Chutiang bawkin kan thiante leh kan ngaihzawng te, kan kawppui te ngei hnen atang pawhin phatsanna te kan tawk thei a ni. Tin, tu fanu fapa emaw kan nih avang ringawt te, ka pa in zu a in thin avang te, eng party emaw ka nih avang ringawt te pawhin mi hmuhsit ka tawk thei a ni. Chutih rual chuan ih kan hna dilna te, hlawhtlinna te ih kan dawng thei a, tin kan dil ni miah loah duhsakna sum leh pai tam tak te pawh kan dawng thei a ni. Heng bakah hian thil tam tak a la awm awm e. Kan chunga thleng thei thil hrang hrang te hi malsawmna a ni ngawt lova, ih khang van duaina te, ih thil chi hrang hrang kan han sawi piah lamah khan ih kan chungah khan thil thleng thei a tam a ni. Amaherawhchu khang ih kan chunga thil thleng hrang hranga kha malsawmna a ni ngawt lova, an chhia a ni ngawt bawk lo tih lai hi kan hriat chian a pawimawhin ka hria a. Ih thil thleng pangngai a ni tih kan pawm a ngai a, kan lo dawnsawn dan zawk hi a pawimawh lai chu a ni. Ih kan chunga thil hreng thil thleng hrang hranga kha ih engtiangin nge kan lo dawnsawn? Ih hna eizawnna ngelnghet tha tak kan nei a ni maithei. Ih kha kha Pathian malsawmna a ni ngawt lo. Kha kan eizawnna kha Engtiangin nge malsawmna kan chantir tih lai zawk kha a pawimawh lai niin ka hria a. Ih thil hrang hrang kan chungah a lo la thleng ang thalai te kan ni a, chu thil lo thleng thei hrang hrang te hi malsawmna kan chantir zel theih nan Lalpan a thu kan sawi te kan zata malsawm rawh se. Amen. Aw Pu Hruaitea thusawi tha tak mai kan ngaithla a, hnen atangin sap thufing chuan Old is gold an ti a, hei kan KTP hruaitute over mai tur te an ngaihawm dawn a, keini tan chuan an hlu a ni tih kha kan sawi tel duh a. Kar leh December ni sarih inkhawm programme hetiang a ni ang. Hruaitu-ah nula Lalrinhlui committee member ni nga, thuhriltu-ah tlangval K Lalchhanhima secretary a ni ang. Special item nula Jenny Lalhmingliani group 4 a ni dawn a ni. Tin, zanin Dariat hian kumpuan thupui Pathian hnaih thenlina, Pathian hnaihtute nun tih kha YouTube leh IG Branch YouTube leh IG channel lamah khan en theihin a awm dawn a, kha kha lo en theuh turin kan insawm a, tin a thei chuan kan Branch channel te lo subscribe ila, lo follow ila, tin a thei hram chuan lo share bawk ila tih kha kan sawi tel hram duh bawk a ni. Tunah chuan kan inkhawm te an lo bang dawn tawng a, kan Branch Treasurer Nula si Lalthanmawi kha kan sawm duh a, an intawngtai na in kan hun te lo khar se a tha ang e. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, zan inah te hun tha tak te min pe a, min venna leh min hruaina leh min awmpuina ah kan lawm a lawm thu kan rawn sawi e. Lalpa, zan inah te kan inkhawm te nangman mal min sawm a, min hruaina zawng zawng avangin i hnenah lawm thu kan rawn sawi a, i thu kan ngaihthlak te leh i fak hla kan ngaihthlak te hmang khan mal min sawm la, Tin, Lalpa rilru dik tak pu a, lawm chunga i rawngbawltu Kristian thalai pawl kan nih zel theihna turin Thlaravin min hruai ang che. Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.